In zavaiin chibai vek ule he thil thleng hi kan react tawh a engpawh ni se kan hre vek ang a khimi chungchang khi tling hum hrim ang tia chibai lo tum a hnawk a hnawl a khi chuan kha pa in sawifiahna kan han ngaithla lawk dawn a ni tun tumah hian uluk deuhin lo ngaithla ve la in lo en tawh mai thei a mahse kan ngaithla tho vang umm tunah kan lo play nge. Sawleng khua ka nia North Khawbungah nupui fanau neiin ka awm a niminah Pu Duhawma ih ka ngaihsan em avangin eh aman min chibai duh lo a min hmusit lutuk a chibai ka tum a eh pawnah lo va dah ro min ti a chuvang chuan ka vote lo bawk ang a chuan a tling lo bawk ang chu ih chu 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 ka sawi theih a ni mai min la hre ve khawp ang ka vote hi a hlu lutuk kan nupa in kan vote kan thlak thei leh nghal a khatianga min ti duh tu kha chu a tling lo bawk ang a chibai ka tum a pawn a lo dar u a tih kha a tling lo ang a tling dawn lo. A la kai deuh a ni tih chu a hriat theih a, engpawh ni se ka video hmasa lamah khanin Pu Duhawma tan zawnga ka sawi fiahna zawng zawng kha chu a awm tawng a, tun tumah hianin a leh lampang zawngin Pu Duhawma tan lo zawng a tan lo pawh a ni lo, khipa lampang dinhmun zawk lampang zawng khianin kan sawi dawn a ni ale. Helaiah hianin hei video hlui tak tak an rawn ti chhuak a, mnf meeting na ni turah kan ngai a khi zawi pakhat tho tih hriat tak mai. A tha deuhin a bulah an thawt tir a tikhian an han ti vel a khi lo te pawh hi a heng te phei chu tih lan tlak hun in ka hre chuang lo va amaherawh chu an rawn dah lan takah chuan congress ho meet na ah helai pa hi umm an ti vel hlap hlap a ni khing te khian rawn dah chho zel a pu hawla thil te an rawn dah a hei te khi tlem an hnawhchawm lai te umm a hawn tur lo hliah te pawh a ni maithei khang vel kha a ni le tun tumah hianin ka sawi duh zawkah chuan. Thenkhat chuanin ih khatianga a kha pawnah dah rawh a ti a kha a awm ve viau lo mawle an party meeting naah zir lui a ni emaw khatiang hnuaiah kha an phal thin lova kha mihringa kha a hma tawng tawhin a lo au bing chheng buai chuti kha ti chuvang chuan khatia tih kha awm reng a tih kha a awm chu awm viau e amah chu kan hriat turah chuanin mihring hian mi ziak an nei a chutah chuanin mi zeuh hei. Mi ze deuh phat, theng thawk deuh phat te hi kan nei thin a ni. Chutah chuanin ah Pu Duha mi zia kha rawn lang ve deuh niin a lang a. Eh han ngaihtuah vawng vawng ta ula, tichuan ti zawk ta se tih kha, ta se ta se Zeldin ah nih chu Zeldin tih tihah chuanin Zeldin thu hlahah chuanin khatia ti mai lo khan eh kha lo lahsawn teh ule tiin tawngka pangngai deuh maiin han ti se lang chuanin Mipui te pawn kan hrethiam deuh mai thei a, tin Pu Zorama chu ni ta se te an tia, nui vawk vawk chungin a a va han buai thlak thin ve aw han ti emaw kha tih ang deuh a kha kan kan chi kim a ni tih ang deuhin aw sin teh khan an ti mai thei a, ah midang pawh pawh ni ta se hei mi ziak an nei vek ta a ni, chutah erawh chuan Pu Duha mi ziak kha chu a rawn lang ve deuh niin a lang a, tlem a. A han ni deuh nalh nalh maw? Dik nia hriat tawh chuanin a awm leh mawi pawh dawn dawn lo, a dik alawm ti deuh tlat ang chi kha kan hrethiam em? Khatiang mizia kha a niin a nihna kha rawn lang ve ta a ni. Chutah chuanin umm tlem chuanin khatiang mizia kha chu an lung kan ti awi lovang tih chu hlauhawm ang reng khawp mai a. An lung kan ti awi lo a, dik a dik lo nia a hriat lamah kan tang a nih vaih chuanin min dim dawn lo tih kha a lang a. Mizo te chu, Mizo pa hi chu tlangpuiin a hei biak nuam nih te hi kan ngaisang a, mi rilru zau te kan ngaisang a ni, tin polite te kan ngaisang a, chumi kawng thu lai erawh chuan Pu Duha chu a sang vak bik lo niin a lang a ni, a chhan chu lang reng mai a, chumi ni vang chuanin khatia a han ti a kha chu umm. A ngaihtuah vang vang ta ula, a tih chhan ang kha chu dik viau mah se, hei en chuan ih mite paw'n keimahni te paw'n thil sual kan va ti thei ta, an thil sual ti mai ta an thil dik vak lo kan va ti ta, chutah chuan mi tha te te in e heti chu tiang tur chu ni a, tiang tur chu ni aw ti tha deuh a inhrilh hi a awm ta, mahse chutiang pawh a ni lo, hei han intih deuh hrep a hi ka ti mai, tumah kan lawm lo a ni, zungawi pawh ni se ngawi lo pawh ni se. Thil tha pangai hi a awm a, ani rui lo zawk te chuan tha deuh a tih awm tak a ni. Ani te chu rui zawk a lehlamah chuanin zu rui nia ahh zu rui nia ka ti mai a ni a niin a lang a. Chuvang chuanin ah khati lo chen hawi deuh ni pawn a thil rawih nen a inphu tawk viau a, amah erawh chu pakhat zawk hi chu zu rawih lo a ni. Harh fim a nia Pathian chu sawi lai a ni leh nghal a, chuvang chuan tawngkam tha zawkin tih dan awm lo mai ni le tih kha chu kei chu lo awm fan a, mahni tawngah han inchan tai la umm a zu rawih pawh kha lo ni ta se keimah tawngah inchan tai la rilru na ve viau kha ka rawn play tawh a, a na ve khawp mai a, amaherawh chu chutiang a sawi avang chuan amah kha ka tan ta viau e tihna ni lovin a rui lo zawk. A hauh fim zawk tawngkam a tawngkam rawn chhuah dan atang a tawngkam rawn chhuak ah kha chuanin duhthu chu sam lo deuh mai thei a ni mihring mi zir kha rawn lang ve a ni tih kha tun tumah hianin khati zawng khan ka sawi miah lo pakhat zawk ah khan chuvang chuanin tlemin ka thil sawi dan kha a zau lo a ni hei ka channel en thin te tute nih thil tirh dan hi zau thin min ti zet nangin a zau ka ti lo khawmi video ah kha chuan ngaihdan pakhat zawk kha ka rawn sawi a pakhat zawk ka sawi lo a ka video thui ka hlauh lutuk vang te pawh a ni maithei a. Chumi khami bikah chuanin a lehlam pang zawng side a han ngaihtuah chuanin tlem chuanin a rui lo zawk eng a tih dan kha chu a rui zawk nen a inphu a inang vel viau a tih te pawh kha awm ve thei a nih chu marawh chu pakhat zawkah khanin a lehlam pang side pawh kan sawi ve vek tawh kha marawh chu kan ngaih kan ngaihtuah turah chuan mizo mizo pa biak nuam em em mai a niang chu te pa biak nuam lutuk lo deuh te. Khawi hi nge roreltu tan tangkai biak nuam nge tangkai biak nuam lo eng nge kan ngaih pawimawh tih kha chu ka rawn sawi vek tawh kha video pakhatah. Chuan helaiah hian ka hmu hlawl mai a, ka hmelhriat pa hei hi chu ka rawi ek lo thei lo Doctor Nite hi hei chu kan hmelhriat ina kan kohhran pui a nia keini kohhran hi chu kan tlem a kan inhrel lel a intan te pawh hi kan pe na viau a maw chuvang chuanin Doctor Nite chu sawi hi ngaithla lawk teh ang. Kan hotuten zpm official candidate heta toy biala ding tura min han tih takah chuan ni e keini chuan chhuan tur kan neih chhunah hi chu ih taimakna leh tawngtaina hi a ni mai tunah pawhin kan tawngtai a taima takin ih bialah in tin tlawh chhuah tumin kan lut kual a ni a nichina ka sawi ang khan kan hrut thuk hle a ni lawmawm ve deuh chu ah hei ih In candidate chu a taima dawn hle mai tih te kan dawng ve kha khan min ti phur ve a, nia tuna kan i bial mipui te hnena kan ngen duah chu i tunah hian i tunah chauh hian taimak rawn chhuah ka ni lo tih kha min lo hriat sak ula. Nakinah i kan tling ve a, mla te kan ni a, hotute duhsakna zarah minister hial te kan lo ni a nih chuan minister ni chung pawn feh a tul pawn ka feh ang. Zau ah mah kan lakna tur ruahmanna siam a tul pawn ka kal ang. Chuvang chuan hetiang anga taimak chhuah turin ka rawn inpe ta law law. I sum leh pai nei lo mai ila min thlan tlin chuan i theihtawp kan chhuah anga mipui nen kut hnathawktute nen tang hovin hma kan la ang. Chu chu i ka rilru ah pawh lian ber a, chutiang tura ti thei tur chuan he toy bial chhunga mipui zawng zawng in vote hlu tak kha min pe a, chutianga hna thawk thei turin i inkhawngaih vote kha ka rawn dil a ni. Doctor Nite hi ka hriat dan ka sawi ve hrim hrim duh a, Pu Nitea an ti mai a hei, Doctor Nitea kan ti thin in ka hria a, Aizawl ka awm lai khan Seven Day tlangah lawi a. Ka hmuh dan khan sawi enge ka campaign pui te pawh lo ni rawh se ah khatiang zawng te pawn a ngaih loh theih loh a ka hmuh dan chinah chuanin Puni te hi biak nuam deuh tih hi dawt a ni lo nia aw keini mikhual mai mai ti mai teh ang college ka la va awm pawh hi Mi hi nuih sang mai a ni. Tin mite hi hre thei riau va, chumi nau chu turawi nih tih tal hian mi hi hre chat chat mai. Tunah pawh hian han inhmu ta ila kan hmingin min ko nalh thei ang ka ring tlat mai na. Hemi a khawl bawm ka tih hma daih in maw khawl bawm nih hma mi hming te hi hre thei riau in ka hria. Mi hi hre thei riau a ni. A talent dawn niin ka hria. Tin fiamthu duh bawk. Hei hi chu politics a khelh hma daih thil a nungchang ka hriat a nih chu. Fiamthu a duh viau bawk a, amah hi nui hauh a, biak a nuam bawk a. Khiang awi a rawn lak lai te khan ka fate hianin a pa khiang awi a, i pa chu khiang awi a ang min ti thin a, ka fate hnenah chuan e khiang awi te chu lak asin ti daih ta che u te ka ti thin a tia a thusawi na a sawi a. Chungte chu kan hre keini pawn khiang awi a kan ti thin tho a ni. Chhan chu thalai zinga thusawi thiam em em bawk. I thalai zinga thusawi a thiam eng eng a thusawi pakhat ka hriat reng a chu lehkhabu chhiar ami tho ni ta ui hian engmah min pe lova a hang hian tui min pe thung a a lehkhabu chhiar a sawi chhuang leh tho ni chu tun thleng ka hriat reng chu. Mahse engvangin nge ar aiin ui kan duh zawk kan tih chuan ui chuan mi lawm a thiam a, ar chuan mi lawm ve ngai lo. Chuvang chuan thil min pe ringawt a hi kan lawm lo va, inngaihsaka mi va lawm thiam a hi kan beisei zawk a ni tih a sawina a ni. Hei thil inpek hrim hrim a kha maw? Thil inpek hrim hrim kha nu leh pa te leh Fate inkar tha lai zinga thusawi nia, nu leh pa, faten nu leh pate tih dawm chung changah pate thil lei ringawt te kan hlawh pek ringawt te kha tiang lampang kha ni lo, hemi inlawm tawn relationship siam hi ngai ni tih a sawi tun thlengin ka la theihnghilh thei lo a ni. Intha lai zinga thusawi thiam em em mai a, tin, pakhat a mizia tur ang inhriatthiam theih nan te an rawn sawi nge, an ina thil zawk a nuam lutuk a ni. Thalai hmingin Zaipawl hming ten thil sum tuak te kan ti thin a, Punitea te ina thil zawh hi nuam. An ha va lut ila, an nu hi chu zakzum ve tak mai a ni a, mahse an nu pawh fel viau tunah phei chuan fel viau tawh ang. Kan awm keini nena keini kha chu kum sawmah ka la daih tawh a ka tih hun lai kha chuan an ina thalai ina thil kan zawh hianin min leisak ngei ngei tih lampang kha chu midang pawh min leisak ve tho mahse biak an nuam bik. Entirang thenkhat chu nang lut rawh nang lut rawh kan inti thin a. Mahse Puni te te inah hi chuanin nang lut rawh kan inti ngai lo, luh kan hreh ngai lo a ni. An ina thil zawng a nuam lutuk a ni. Chuvang chuan tianga politics an zuang lut ah pawh hi a vei ve viau turah chuan kan ngai a. Chuvang chuanin eng nge an dawn chu ka hre lo, mahse a mizia ka hriat chin chu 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 nia. Chuvang chuanin kan hmelhriat ve tak mai amah pawn a mi hriat mi hre ve thei riau mai min hre deuh hei kohhran ah phei chuan nih hi kohhran hruaitu deuh te tlem a kohhran lama lo sang deuh te ti mai thei ang ina min han hriat ve nalh hian nuam ve riau nei chu maw in hrethiam vek ang keini mai mai thalai te ro chho mai mai pawh min han hriat nalh kan hming te min koh nalh thei hian nuam riau mai a. Chung zingah chuan Puni te hi awm tlat mai a, chuvang chuan tun tum ka video hian ka sawi tel lo thei lo. Ka campaign pui anga in lo ngai nei pawn ka campaign pui ni mai rawh se. Biak a nuam tih hi ni, politics a khel avangin biak a nuam a ni lo.